RC Official Channel atangin chibai kan han buk leh vek cheu a. Hei ka bulah hian Pathian mi a naupan lai atang tawh a, a vawiin ni thleng a Pathian tana mi inpe tih lah kan sawi sual lo ang e. Chutiang mi pick up chhingpui a ni a, Pathian mi hman em em mai. Tin chumi mai piah lamah Pastor Chhawna kan tih te, Pu Chawngkhupa te nena hun lo hmang ho tawh thin khatiang khawpa Pathianin a mi hman kha a ni a. Hei hmun hrang hrangah te, inah te, office ah te Pathian thu Pathianin a hriat tir a te a sem kual thin a ni. Tin hei lehkhabu te pawh a ziak a, heng te pawh hi tiang kan tan lan sak ang a, remchang i lo awm te phei chuan lo lei sak zel ula tih te pawh kha kan sawi tel sak a nih chu. Tichuanin ani hi sawi tak ang khan hei kan hnathawhna hmunah te lo kal a, kawm kan han tum a, ka duh lo ka duh lo a ti zel a, amaherawh chu vawiin chu hei a lo leng leh a, kan han char lui a, kan han ti lui ta deuh a, ti hian kan inkawm thei dawn ta a, lawmawm khawp mai a, chuvang chuan a chanchin hi ngaihnawm tak tak a awm a, vawiin ni hian han zawh luih kan han tum a ni hi hei kan han char lui a, a chungah pawh lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Ka pi hriselna te tha em tunlai? Pathian khuh le zarah ka naupan lai mi hrisel lo ka nia. Aw. I kan piang ka pian hma hian ka nu hi ka nu hi Sialsuk khua a ni. Aw. A bul atangin kan sawi tawp ang ka nu hi Sialsuk khua a nia Pu Chawngkhupa hi Sailam khua a ni thin. Chutan chuan ka nu hianin ka pa hi a nei ni ka nu te nulat lai hian Pu Chawngkhupa hi Ka nu te inah cheng thin a, ka nu te hnenah hi kal thin a, ka nu in a sawi thin a, kan sumah te hian ek te hi chhek a, kan uak tuar tuar a, kan tleuh fai thin a, a ta leh kan thu kan ti hianin ek a lo phum a ti. Chuan chu ka a mak hi ka ti a chutan chuanin a a tikhan in te te reng kan uak tuar tuar a marawh chu luiah te changte tih nge khawi lai hmun Chelchuk luiah kha sawtah changte niin ka hria chutah chuanin khutah eklum bul luiah khuan chutah khuanin a chak chengkawl a chakai te kha min aiawt an chiah a chutan chuanin aiawt a zuk a zuk kal a a saltang saltang a te saltang chawk ru a te a chakai te hi a chhuah a ti. Ka nu in aiawt hi chhuah a, a saltang in chhuak in chhuak e tia a tikhanin mi tak ai te aiawt ti lu chhuah thin a ti. Chutan chuanin i Sialchuk tangah bawk niin a sawi ka nu in i mai a lum hui ah Thangsira pan mai a lum e hui ah tiang khan a mi thlam a mi mai te hi lum hul hul reng mai a tia. Chutan chuanin i piang tur hi Sangkhat zakua 45 i piang dawn a, chutan chuanin August i ni 15 ah khan ka nei che a, August i July July ni 15 khan Thansiam fanu i nei anga a hlah fanu i nei anga min a Mi a angin in ngai ang a, a Lalpa mit hmuh chuan mi fing a ni dawn si a, a mi a a mi a mi pangngai angah an ngai lo ang a, a thiante zawng zawng pawhin an ti duh dah ang a, in inchhungah pawh in ti duh dah ang a, Lalpa hming pawh fak an phal loh ang a, pa berin duh hun hunah kut a thlak ang a, a Pathian hming a fak dawn pawhin a Tikhanin in dang tlat dawn a ni a ti a, a ti dik ta a ni. Chutichuanin ka pa hianin thiante zingah an lam ve dawnin an lenkhawm ve dawn mai a phal miah lo a, ka lenkhawm pawhin i Palal huai tina ka lenkhawm ten ui thi hnuaiin min hnuk thla thin. Phulpui khua ka nia, an hre chiang ang phulpui ho chuan. Chutichuan a duh hun hunah a lungawi lo ni a deuh chuan kut min thlak a keimah ringawt hi ka naute dang chu tumah kut thlak a nei lo. Umm a nih chu. Keimah chiah enge avang leh chhan tih pawh kei phei chuan ka hre lo. A nih chu. Nia, chuti nih chuan i naupan lai ka zawhna tak che kha i naupan lai a chuan i hrisel lo a, mahse tun hnuah chuan Pathianin hriselna tha che a pe tihna a nih chu tiraw? Aw, kum 20 danah tlek ka dam lo. Ee. Tunah pawhin ka ni tho. A nih chu. A van lawmawm ve, lo hriselna lo nei la. Chuan kum engzah ngei ni tawh tunah hian? 45 August thla ah khan ka piang a tun 45 August thla hi. Ka pumna teh ning ka hria. E, a nih chu i hrisel tha. Ni 15 khi. Aw, i kal hnem bawk a tiraw? I kal hnem bawk a hei i lehkha sem hian i kal hnem a, i hrisel pha aniang heng te pawh hi tiraw? Ni e, ni mai thei awm. An ni. Tichuanin i khaw i khaw chhuahna hmun kha Phulpui. Phulpui khua i ni ta tiraw? Satek bul Phulpui saw. E, a nih tak chu. Tichuanin i in unau hi engzah nge i nih? Kan unau hi ka pa fa hmasa te hi pathum an nia. Aw. Keini hi panga kan ni. A nih chu panga aw. Chuanin a nih leh hei i hmel ka en hianin ah i nulat lai pawn i chhiat vak loh ka ring a. Ah hei kei te chu in lek bawk a in en. Chuvang chuan ah i sawi tha duh vak lo mai thei a amaherawh chu khawkhat nula hmel tha an tih te zingah hian i tel ve lo maw? Tel lo ve kei te chu engmah ka ni lo engmah ka ni lo. A nih chu i aw te hi ring tha a i zai te zai te i thiam lo maw? A zai ka thiam lo, tun hma chuan maw ka pumpui that lai chuan ti mai ang, hla chang siltu ka ni. Vawikhat hla, vawikhat hla ka sak chhuah tawh chuan hla chang sil theih loh ka nei lo. Lehkha ka thiam lo, lehkha ka en thiam lo, ka chhiar thiam bawk lo. Kha te pawh ka chhiar thiam chuang hleinem. Lehkha ka chhiar thiam lo hrim hrim. A nih chu, chuti chu i vawikhat hriat tawh a kha hla chang i sawi nghal zel thei tihna a nih chu tiraw? Aw, keimah khan ka thinlungah khan Chutan chuan lam pahin thutna chang ka sawi thin. I van i thluak a tha hle mai tiraw. Ka thluak a ni lo, Lalpa min puihna a ni tlat. Ani maw, a nih tak chu. Aw, ka finna ni lovin. Ni e tiraw, Pathian pek che. Lalpa min puihna a ni tlat. Aw, a dik leh thlap mai. Khawhar hla ah pawh, khawhar hla pawh i sa ila maw? Aw. Tun hma chuan vawi khat an sak chhuah tawh chuan khami hla chang kha ka sawi thei vek. E, a van ropui ve mawle. A mak khawp. Thil i chhinchhiah thei dawn hle a nih Ka chu thin, tiraw? aw, ka thinlungan hian i Lalpan chhinchhiah tura min tih chu ka chhinchhiah thei vek. A nih chu. Keimah hian. Aw. Tichuanin i han inzawt chho ta i langin hei tun hnaiah i engtin nge i chanchin a te hi tun hma chanchin ni ta se chu i nu a kha i sawi na chin a sawi ang khan i nu a kha Pathian mi tak a ni tih kha i sawi a tiraw? Aw, ka nu, ka nu hi tun hma chuan mihlim a ni chuang lo. Aw. Marawh chu Phulpui ah kan awm a nau a chhiat a, lukawlh rawt in khawpui khawsikpui in a na a, Pathian in a ko chhuak a. Pa in hlimna a awih lo va, ka pa ka pa inkhawm ngai miah lo mi a nia. Ka a rawn min rawn len chilh thin. A tang chuan ka ka nu hian ih hmun dangah hian a leng thin. Ka nu ka nu hmun danga len tawh chuan a ka pa a lo hawn harh deuh chuan ka pa hianin Ka nu ka nu pawn a pawn thuah zawng zawng hi a tel a, a phurh mai tur hian tel ngawi reng hian ka nu hian a pha leh mai thin. Khatiang ka nia ka sawi ka sawi tak tak ila chuan ka pa hianin e thin ur a lo tih pawh ni lo a pawn thuah kha a tel a ih mutna ih ka nu thawmhnaw ken chhuah tur hi a tel a ngawi reng a. A siam sak thin a ni maw? Aw, tikhanin a lo hawn hian ngawi reng hianin naupang keini hi kan ngawi reng a, ka nui ngawi rengin a phah a, kan mu leh mai thin. Khatiang kha kan ni tlat a. A chu nupa inhmeh takin la an lo nih chu turawi nu leh pa. Pa hi maw? Ang buan buan chi chu a ni tho a, marawh chu Khatia kohhran, khatia ka nu khatia awm atang khan a au lutuk lo. E, a nih chu. Pathianin a hruai tak tak atang khan i a ang vak ta lo a ni maw zawk? Aw, ka nu in chhang hek lo. Ka nu in a chhang lo a, kha kha ngawi rengin a tia, ka pa khan ngai ngai kha ka a ngaiin kan mu a, zingah tha takin kan tho leh. A van tha em tiraw? Inchhan kha chuan a bawk lawk zel dawn a. Aw nia, ka nu in a chhang tlat lo. Aw ngawih reng reng kha fuh mai zawk a nih chu tiraw? Tichuan a nih leh chuti nih chuan i nu i nu chi kal zelah i ti mai teh ang. Nangmah zawkah hi ti hian Pathian a la hruai zel che a nia, a dik em? A ni mai thei a, a ni mai thei. Ka pu ka pa te lampang hi Chuti taka mihlim an awm ka hre lo. Lalpan ka nu hnenah khan ka mi ka mi hrat a hring dawn che, a hring dawn tiin Pu Chawngkhupa hnenah a lo sawi tlat a ni. Chutiang chuan kha khan Lalpan kan inchhungah pawh chuti taka mihlim kan awm lo. Ka pu te inchhungah pawh chuti taka mil am an awm lo marawh chu ka pu hau tuanga kawp la chip a khuangpui lam a mi kha ka nu nau a nia. I a awm dan chu maw ka nu te unau zingah hian maw ka nu hi a upa ber a. Ka nu hming thangin a dawt a, Lucy Hauhnar khu Chanmar emi khumi pa khu a ni ve leh a, Nghaklianmawia i Mission venga mi saw hria em? Sawmi nu saw a ni ve leh a, chumi hnuai leh chuan Hautuanga a ni ve leh a, chumi hnuai leh chuan ka pu Liansiama Partei pa Lunglei a mi thlalatu, Lunglei thlalatu saw a ni ve leh a. Chumi hnuai leh chuanin ih Pasai nghing lova nupui Thakthing tlangah khian ih a awm a, Sai nghing lo fa Thate Thatei nu khi a ni ve leh a. Chumi hnuai leh chuanin Kawluta. I Mission vengah khuan tunhma thisen na thin an tih i khaw lutah an ni ve leh a. Chumi hnuai leh chuan Pastor Ramliana tuna Samuela pa i hriat dan tur chuan i Zonuamah heti lampang i engluah khuan i Zirtirtu-ah Samuela a fapa chu a awm. Chu chu a ni ve leh a. Chumi hnuai chuan Pu Tawntea thalatu saw sikulpui kawn a mi saw tunah chuanin a sawk avangin a ti thei ta lo va, chu chu a ni. A nih chu. Tichuanin nih leh khalai chhoah khan hriat kan chak tak a chu. I Pathianin i nu pum chhung a pai lai tang tawh che a, a bel ruat i lo ni tihna a ni ta a. A lo ni a niang, aw Pu Chawngkhupa khan a. Pu Chawngkhupa khan a sawi tlat tawh. Aw Pu Chawngkhupa'n ka nu hnenah a lo sawi a, ka nu na mi hrilh. A nih chu. Tichuanin i a nih leh Pathianin a koh chhuah dan che leh engtin nge inlarna te pawh kha i hmu niin ka hria a, khami laia kha kan chei chho dawn em mi niang? Inlarna a duk piah khan maw? Aw. Kha kha i Inlarna zuk piah khan kan sawi mai ang a, i kan vengah inkhawm kan vengah hian mi hlim kan hlim thin a ni. Marawh chu kan veng hlim khan chau ta a ni. Satekah khan kal kha ka duh ta a ni, Satekah ka zuk kal a ni. Ka zuk kal a, ih ka pa te hriat lovin ka pa in ka la phal ngai lo. Ka zuk kal kha ka pa in sate ka tang chuan zanah min hnuk chhuak ta a ni, min hawnpui dawn ta a ni. Patak Pu Tangkhuma khan ah heti tur a ni lo a ti em em. Te ka inkhawm leh tura ka phal lo va, ka lengkhawm kha min hnuk chhuak ta. Mi hawnpui ta ni, kalkawnga duh tawka min vuak ka tum a ni, talh tum talh fia ka keng a ni. Chutan chuan kan inkarah khan a mak khawp ramsa kha ti hian a rawn inlar chho ta a ni, kan inkarah zel khan. Kei kha chuan hlauhna ka nei lo, Ka pa hma ka kal si. Ka pa kha chuan a hnung tawlh thut thut a, hnung tawlh thut thut a, min um phat ta lo a ni. Khang chu ka mak deuh sin. A nih chu. I inkarah khanin khani ramsa ho kha lo tla zep tihna a ni maw? Aw, a tla zep zel. Marawh chu ka ka pa khawih chuang lo. Tikhan min veng a ni mai. Kan in thlengin, kan dai thlengin min veng. A nih chu. Chung ho chu eng ho nge, engtin a sakei tih lampang te nge i hre thei? Aw, e, ka man thiam lo kha, kha thil kha. Ram talian a ni tih chu ka hre tho. Ama hmel ka hmu chuang lo. Chutan chuanin a zuang thawm ka hria. Chu chu ni mai. A nih chu. Chutiangin chiang takin i hmu lo tihna a nih chu. Aw ka hmu lo. A nih chu. A nih leh engzah vel nge an nih hmel? Pakhat tau. A nih chu. Chuti nih chuan sakei te va nih duh hmel ve tur. Aw min vengtu kha Lalpan a siam tlat alawm. A nih chu. Min vuak a tum kha kawng chuan min vuak a tum a kha. Lalpan min veng tlat. Sate ka tanga min hruai chhuk tur kha. Chu chu in kan han thleng kha kap chhing i mak em em dan chu kan inkarah khan sakei a awm pawhin a hlau der lo a, ani chu a kal miah miah mai a, kei chu ka kal ngam vak lo a ti ti. A nih chu. Sakei a ni tih pawh ka hre lo, ani chuan ka pa chuan a lo hmu chiang a nia. Kei chu ka hmu ve lo. A nih chu. Tichuan a nih leh Pathian khan chu i naupan lai i nu pum chhung atang tawhin Pathian voh bik i ni a. Chuan tun thleng hian eng nge eng thu nge Pathianin a ken Zoram tana a ken tir ber che kha hriat a chak awm tlat chu chu. Hai aw. Zoram hi maw? Tunah hian Lalpa kan hre tawh lo va. Lalpa kan hmu tawh lo a, Kohhran upa pawhin Kohhran upa lo pawhin. Kan chhiatna bulpui bera Lalpan min hmuh tir danah chuan hmeichhe lu chu mipa a ni. Mipa mipa lu chu Krista a ni a ti a. Kohhran te pawh hian Lal Isua an lu duh tawh lo va, sum an lu tawh a. Sumin min kai her tawh a. Sumin Lalpa kan hmu tawh a. Sumin Lalpa zawn an tum tawh an hmu thei si lo va. Tunah hian Zoraman hian hmeichhia hmeichhia in tunah hian mi pasal nei dawn mah sela hmeichhia in maw eh hmeichhia in tun hma chuan hmeichhia in inleng kan nei thin. Mizoram hmeichhia chuan pasal pasal turin ih mipa inah an leng ta a. Chu chu sual thil tih theihna lian lutuk a ni ta. Sualin Zoram hneh zo tawh. Kan nun a inthlak thleng tawh i tihna a ni deuh ber chu tiraw? Aw kan Krista Krista aiah kan nun kan inthlak thleng tawh. Kohhran pawhin Sumin Lal Isua lei kan tum. Kohhran pawhin Lal Isua lei kan tum ni mai lovin Biakin that, Biakin tih ropuina chiahin Lal rawng kan bawl tawh. Pathian kan hmu tawh lo. Lalpa Isua Krista tan thawk turin an pe tawh lo an fate. An fanu te an fapa te sum leh paiin Lal Isua an hralh tawh a, an fanu an fapa te Setana kawngah, Setana kutah an dah zo tawh. Thlarau mi ka ni e kan inti a, kan hmai, kan hmai mai pawh ni lovin kan awm dan leh chanchin tha inmawi tawh lo. Krista kan hmu tak tak tawh lo. Tin, mission pawh hi Lal Isua lamah pen an ken pen tawh lo, pastor pawh, kohhran upa pawh, hruaitu lian pawh hian an tawh lo. Zoram hi Lalpa tan chuan kan tenawm lutuk tawh. Kohhran zawng zawng hi zavai tih bik awm loin Lalpa ta chuan kan tenawm tawh i tihna a ni maw? Kan tlu chhe tawh i tihna a ni. Aw, kan tlu chhe tawh. Kan inlam let a ngai. Kan fanu te kan fapa te Krista hmuh tir aiin mawina te sum tein Lalrawng kan bawl tawh a. Tin, kan fanu te kan fapa ten ruk an va ru a, tual an va that ta a nih loh pawhin ka thenawm peng pawi a va khawih, an va hrilh dek dek a, i hre tak tak maw te court an khing zel. Fanu te fapa te thil tih sual kha kha an thup mawi a, an tunah hian Zoram hmeichhia chuanin kan thil tih sual man kan hmu, kan thil tih rah kan hmu. Tunah hian ka fanu ka fapa in a thil sual a khawih a, ka tu ka fa in thil sual a khawih chuan Hmeichhe hian kan thil tihsual man kan hmu ti ve lo maw? A dik khawp mai tiraw khalai a kha. Mipa mipa nu leh pa a tih tak ti zet a, Lalpa hmel hmu a, Lalpa hria a, Lalpa hmel hmu tak tak a, inchhungah tih tak zet a lal rawngbawltute tan chuan addict an awm ve lo. An inchhungah sawn an awm ve lo, fachuam an awm ve lo. He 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 inchhungah hian eh rukru an awm ve lo. Mahni inchhunga thil bo te, mahni inchhunga rukruk hmang te, mahni nu leh pa te ruk thil la ta mai mai tawk te hi an tam a. Chu chu Kohhran mi tak taka mipaina rorelna hmun tak taka nupaina tha taka rorelna inchhungah rukruk a awm ve ngai lo. Tual that an awm ve lo. Anih chu. Chulai chu nia awmziah chuan Zoramah hian mipa te inchhungkuah kan la la ngai a. Tin Pathianah Kohhranah Pathian a la la ngai a. Aw. Chu chu Pathianin tun hnuah hian a au tir che, a vei tir hle che tihna a nih chu tiraw? Aw, chu chu min vei tir a ni aw. Aw, a nih tak chu. Tichuanin i kha i lehkha te pawh kha i sem thin te kha ka lo chhiar a. Zoram tluk chhiatna a nasat tawh zia te i sawi nasa a tiraw? Tah chuanin chu chu Pathianin a au tir che a, a vei tir em em che chu chumi lehkha sem chuan Zoram hmun hrang hrangah, Aizawl hmun hrang hrangah i kal kual a ni a. Tah chuanin i Pu Chawngkhupa te nena in au hla kha Pu Chawngkhupa khanin a thisen a luang dawn tih ang chi te khang khang vel la te kha bul tang deuh khan khalai kha min sawi sak teh tawh. Sangkhat zakua 56 56 57 khan maw kan vengah khanin thusawitu khan rawn kal tak khawp mai a, Pu Chhawna te, Pu Chhawnluaia te, Pu Lalkherh te khan rawn kal thin a ni, a rawn kal chhuak thin a ni. Chutan chuanin Pu Chawngkhupa leh Pu Chhawna kha vawikhat chuan rawn kal rual dun a ni. Chutan chuanin kan veng kha kan ding khawp mai a, kan lawm khawp mai, kan lam dawn thin ang phal a, Pu Chawngkhupa khan ka pa hnenah, Siama, Khap khap suh, Pathian i hlau lo mi? a ti thin a ni. Pu Chawngkhupa khanin kan in atang in min hruai chho thin a, min lenkhawmpui tlei vak pui thin a ni. Kum engzah vel nge nih chu chuan? Ngaw rawh, sawm sawm pakhat, sawm pahnih ka nih chu. Chutan chuanin a tikhanin min lenkhawmpui, chutan chuan vawikhat chu khatian hawng tura kha Ka kal tak ve duh ang reng khawp mai a, engtin nge Pu Chawngkhup khan a hriat ni? Siama, i fanu ka hruai dawn ti ta tlat mai ni. A ngai lo, hruai lo vang, i hetan in in nghak tur kan duh te, a ngai lo midang kha a nauten awm alawm te, mi hruai lui tlat mai ni. Chutan chuanin mi hruai lui tlat kha Pu Chhawna kha awm bawk a ni. Pu Chhawna kha ka ngai bawk sia, Pu Chhawna kha ka ngai nia khalai khan. Pu Chhawna tawngtai hla kha ka ngaithla tak bawk sia. Chutan chuan Melriat min thlenpui ta a ni. Dawla khawchhete mi kha Melriat an khan a awm thin a hmain a rawngbâwl te kha. Ka pa ka lo han kal chho phawt ang a, Melriat atang chuan hlim en tlang atangin ka kal ang a, Chutah khawchhete chu ka lo va dai nge te, khawchhete i hria em? Aw hria e, hming chu ka hria. Khawchhete chu Samtang tih sawn ni saw aw. E a ni maw? Aw. Chutah chuan khawchhete, khawchhete ah ka lo zuk kal anga, ka pahanga te inah ka lo zuk awm anga, naupang in hruai bawk si a, bakah in chak si lo kawng a chho bawk si a, ka lo zuk kal hmasa ange a ti a ni. A lo zuk kal hmasa a ni. Chutan chuan hlim en lamah kan kal dawn kan kal ho ta ni ka pu te nen chuan lung chu pathum ang chiah in lung kha a thu ta ni a sawmi hlim en min sawm aw hlim en ah sawn in e tar te a a la ngawk khawp mai ni chuti lai chuan tawngtai ta ni pu chhawna tawngtai khanin aw Lalpa kan Pathian ni ding a sangha awm Sangha te hian leng ang siau siau a, chakai te hian an ban an phar ang siau siau a, chung u te hianin e nangmah hming fakin an sam ang tiar tiar a, chengkawl te hianin e e lungbal te in hip ang kiang kiang a, chung leng sava te hi e an hram ang tiar tiar a, a ti thin a ni. Khami a tawngtai hla kha ka ngaithla tak bawk si, Pu Chawngkhupa tap tawh bawk si, ka pu nga ti te ti lai hian mi ruang ka hmu, mi lungngai ka hmu. Tiin a ti ta a ni. Mi lungngai ka hmu, mi mangang ka hmu, enteh ti lai hian a ti ringawt a ni. Chu ta chuan a min tur lei a min dawn tih chu a sawi chuang lo. Hlim en min hma kha tihna a ni maw? Aw, hlim en min hma daih. Chutan chuanin rambuai tura kha a hmasak tur leh hnuhnung tur pawh a sawi lo. Rambuai kha a hmasa nia awm. Chutan chuanin E, tikhanin a tap a tap ta a ni. Chumi hnuan chuan khawchhete chuan kan kal ta a ni. Kawngka kan kan tur chiah kha Pu Hanga zawlnei i chuanin ka kawngka kan lai tak kha, Lalpa, enteh nangin i mi tirh tur, Lalpa nang chuanin e, nangma mi Lalpa nangin i kaihhruai tura chu tunah ka inah a lo lut ta a, nangin eh nangmah ngeiin ka inah i hruai lut ta. Ka dil ang che, mi thahna vangin hnenah lawmthu ka hrilh a che. Zion fanu, Lalpan a ko chhuak dawn che, tir chhuak dawn che tih i hria em? I hre lo tiraw? Tunah hian chuan Lalpan a tir chhuak dawn che ti ta ngat ngat mai a ni. A tap ta a ni. Mak hi ka ti lutuk. Engmah ka la hre chuang lo kei chu chuan chungte chu enge a nih leh vang ka hre lo. Kan tui khawp mai pu chhawn ang khan thu sawi a ni. Kan lengkhawm te pawh kan tui a ni. Thawh e thawh tan ni kha kan hmang zo inrin ni kha pu chhawna khan chawlh ni kha hman leh chu inrin ni ka rawh ka lang a ti ta a ni pu chhaw e pu chawngkhupa kha enge a khupa enga ti nge a kan tui teh lul nen a tul i nau kha hruai kher a ngai mi teh ngai a tia mi pawt ta a ni khaw chhe te tang khan kan let ta a ni hlim en atang chuan tihian kan let phei ta zel a ni Saikhama kawna tuna kuari Saikhama kawn hnaih ber sawi hria tiraw? Aw hria e. A kuari ni lovin i en lo zawk saw, i workshop saw. Aw. Saikham kawn eh workshop hnaih berah sawn mau te reuh te te awm a ni. A sat ta a ni. Chem tawi te siam deuh mai a keng a ni. A sat ta a ni. A hlam mak, a hlam a a sah ta a ni, a pu phei ta a ni. Kan kal phei hnak hnak mai a ni. Chutah chuan Kulikawn kan thleng ta a ni. Saw i Englo pawh la awm lo, Salvation pawh la awm lo. Salvation biakin pawh a teh ta a ni. Mami heta tanga maw han chhiat phei a maw, heta tang hian maw saw tilai hmar lam atang sawn maw khitah khian thlawh theihin a lo kal ang a, pawi lian pui pui e, chumi hnuaih chuan an lo kal ang a maw, Zo tan hianin maw thisen a luang a, an tap chuah a chuang a maw, mipui an tlan hum hum dawn asin a ti ta a ni. Mak ka ti lutuk. Tikhan a tap a tap ta mai ni. Tikhan mi tanpui leh ta a ni. Chal tlang lamah min kalpui leh ta a ni. Chutan chuan chal tlang a ka riahna te kan riahna te kha ka hre lo an ni chuan min hre mai thei. Chutan chuanin chal tlangah khan kan riak phei ta a ni. Kan phei kha Kan kal phei tlai deuh a, chaw te kha min chhum kep a tikhan zingah ka la ngai a ti tlat a ni. Chutan chuan bawngkawn ih Zema bawk leh bawngkawn inkar chiah sawn min dinpui leh ta a ni. Mau kha a teh leh ta a ni, a tap leh ta a ni. Mami, mami, heta tang hianin maw pawi, heta tang hian pawi lian pui pui an lo chuk dawn, motor lian pui pui an lo kal dawn, an lo kal dawn a ti. Mipui, mipui hi an tan chhuak dawn, an tan chhuak dawn, mipuiin a, a an pawngsual dawn a ti ta a ni. Aizawl kha an pawngsual dawn, hmeichhe an pawngsual dawn a ti. Pawngsual pawh ka kal a ti chuang lo. Ka hre lo reng reng. Pawngsual awmzia ka hre miah lo ni maw? Ah, engmah ka hre na. Chunglai pawngsual leh sual lo ka la hre ve nei nem. Chutan chuan pawngsual dawn, pawngsual dawn a tia mak hi ka ti lutuk kha. Aw, va mak ve mawle ka ti leh thin a ni. Chutan chuanin a teh leh ta. Heta tanga eh Hei tuna ka tehna atang hian maw, hei hi Durtlang kalkawng Durtlang kalkawng atang hian maw a lo chhuk sup sup dawn a, motor lian pui puiin an tiang a, motor lo puiin an lo chhuk dawn, chutan chuanin enteh hmeichhia hmeichhia chuan pawt anga maw an pawngsual dawn ti ta a ni, ka lo hre lo reng a, pawngsual te kha ka la hre lo hrim mak ka ti lutuk, chutan chuan min haw tir leh ta, khami hnuah khan chuan I engmah ka hnenah thu sawi tawh lo. Chumi hnuah chuan Sangkhaza khua 60 leh Sangkhaza khua 62 khan pasal ka nei ta maw? Chutan chuan Lalpan ka ka mumangah khan hawng let turin min tia ka hawng let ta a ni. Chutan chuan police in an hruai dawn che hawng phei rawh min ti ta a ni. I pawi I chungah hian pawi awm dawn chhuak rawh min ti ta a ni. Ka pasal inchhung atang khan min hruai ta a, mel thum thlengin min hruai a ni. Mel thum atang chuan keiin ka hawng phei ta maw? A karah ka riak phei ta a ni. Chutan chuan ka hawng phei ta a, chutan chuan 63 kumah khan February thla ka fapa ka fanu piang ta. Chutah chuan ka fanu pian hnuah khan Sialchukah khan rawngbawlpui ka neih vang khan U Hrangkhum nen khan rawn kan bawl dun a, chutah chuan Thawt ram leh chungchangah 65 ah chuan ka haw phei ta a ni Phulpuiah. Kan vengah 64 leh 65 hlimpui awm a ni. Chutah chuanin rawn U Hrangkhum nen rawn kan bawl zo kha U Mankhum nen a nu a la nu lo. Ka sawi sual dawn. Chuchuan rawng kan bawl zo kha a hmain u Hrangkhum nen rawng kan bawl kha maw? Kan bawl zo tawh kha. 65 chuanin u u Mankhuma nen rawng kan bawl dun nen Phulpuiah khan. Chutan chuanin Sumsui inkhawmpui 1966 Martha ni khat ni khan rambuai a an inkap tan ta a mnf ti nen khan Aizawlah khan. Ka nau kha ka chhang chhang leh kha Aizawlah ih a awm a mi inah chu chu ka nun a va la phei a a rawn hruai hawng a ni. Martha ni khat ni ni nga ni ah chuan chuih kan inkhawmpui ta a ni. Ni nga nia kan inkhawmpui kha eh kan kal kha ni sarih ni riat ah kan hawng ta a ni an hawng ta a ni. Ka thiante chuan hawng vek ta kei ka hawng ve thei ta lo. Chutah chuan ka haw ve thei ta lo a, kha naupang sumsuih naupang kha ka kaihhruai kha tah khan awm ang. Chutan chuanin sumsuih naupang zawng zawng kha ka kaihhruai vek a ni. A naupang ber pawh naupang ber lo pawh a kan riak tak pun mai a, a laiah ka mu a ni. Mipa kha mipa ka sir lehlamah hmeichhia ka sir lehlamah a in khat khan kan riak thin. Chutichuanin ka pa hlau lutuk khan min rawn kuhawng ta hna ka thawk thei thei ta lo va. Ka pa in kan in chu chu kawngka kalh ta, kalh ta ngat ngat mai ni. Chutichuanin ka naute ka pawn chaw ei turin an ti a ni. An hawng si lo va, tlangval pakhatin min hruai ka tih kha, tikhan min hruai ta. Chutan chuan Samlukhaiah chuan ka thleng tang phei ta, Sumsui atang khan riak pawh riak lo khan. Hetah Sailamah tunhma ka rawngbawlpui pa nen te in lampang kha ka pan a, Sailamah ka thleng phei ta. Chumi hnu an chuan Serchhipah ka leng chho ta a ni. Serchhipah khanin July thla thleng kha July thla thleng kha Serchhipah ka awm a ni. Sipai Chhingchhipah an lo lut ta a ni. Chhingchhipah sipai an lut a hmain Serchhipah khan sipai an lo lut tawh a ni. Sipai kawlh deuh mai kha Chhingchhipah Chhingchhipah awm turin an rawn awm ve leh ta a ni. Chutan chuanin va kal rawh le min ti ta a ni. Aw, Pathian min hman dan hi mak ang reng khawp a, TMB, TMB tawk deuh mai kha a kal phei dawn a ni. Chumi chungah chuan min hruai ta a ni. Chutan chuan daiah Lalpan min dah ta a ni. Chutan chuanin dai bulah chuan e an ran an ran dahna bul a nia. Chutan chuan tui um te an dah a ni. Tui an dah khat vek a ni. Chutan chuan khatah khan e rawh min rawn ti ta tlat mai a ni. E ta a ni. Chutan chuan ka e kha e chawl phei a ni e hmet kawi vek rawh min ti ta a ni ka hmet kawi a ni. Hei ka serh zawng zawng ka pawimawh zawng zawng ah ka thawmhnaw zawng zawng keima serh pangai te khan ka min tah tir vek a ni ka taksa ah khan. I ek chu maw? Aw, ka ek mai pawh ni lo, thil rim chhe lutuk mai hlir kha. Chutan chuan Chhingchhi pa ho kha an phuar bet a nu ho, an nu ho sipai pawng sual lai kha min hmuh tir ta a ni. Chutan chuan sipai ho khan chawlh chawlh min tia, chaw ka peng te min ti e maw ka tia, ka tan chhe ta a ni. Marawh chu hei hi Sialhau i thlen hma chuan I insilfai thei lovang min ti ta a ni. Chutan chuanin khawi berah nge min kaihhruai ka hre lo, min kaihhruaitu khan mi ka ke kha a hruai zel a. Chutan chuan Thentlang ka lut ta a ni. Thentlang nu ho khan awi saw nu saw tawp lutuk a tawp lutuk, buat bet ula sil rawh u sil rawh u, enga ti nge enga ti nge an ti a, marawh chu min um pha zo lo a ni. Sialhau kawng pawh ka hre lo. Min hruaitu kha Sialhau kawngah min hruai zel a ni. Ka ke kha a phet phei zel a ni. Chak lutuk maiin ka kal a ni. Sialhau tuikhuran chuan ka va thleng ta a ni. U Mathaia leh U Romani te aw lungtho mihlim ho kha an lo awm ta a ni. Ka mumangan ka hmu a an lo ti ve ve a ni. I thawmhnaw thawmhnaw a thlak tur keng la no tuikhurah mi mi bual tur ka nei. Chuan ka U Mathai leh Alo u Romani chu rawn bawl lai a ni. Min rawn hruai ta a ni. Chutah chuan min lo bual ta a ni, hei hi ngei hi a nih dawn entia min bual ta. Thawmhnaw chu ka ak tit tet tho. Marawh chu ka thawmhnaw khan su fai bawk a, ka thawmhnaw ah tit tet kha anmahni thawmhnaw min bel ta. Sial hau ah ka awm ta a ni. Chutah chuan hlo thawh chung chuan ka awm a ni. A Pathian mak dan hi. Ka sawi thiam lo. Hlo thawh chhung zawng kha ka awm ta a ni. Khami hlo thawh chhung zawng ka awm a kha. Umm a va mak ve mawle ka ti a ni. Chutah chuanin October ni 25 khan ni 26 vel a ni. Chhuak rawh Sialhau ka hrem dawn a ti ta a ni. Enge Sialhau i hrem na tur ka hrem dawn alawm chhuak rawh min ti ta a ni. Piler i thleng anga piler an chaw ei laiin ka hrilh ang che min rawn ti ta maw? Chutan chuanin Sialhau kha ka chhuahsan ta a ni chumi ni chuan. Ka chhuahsan ni chiahah tlaiah chuan sipai leh mnf in inkap Sialhau Sialhau an inkap a, Sialhau an tan chhia a, Sialhau khu an hal ta, an rawn ti ta a ni. Awii mak ka ti thei lutuk, chuti chuan min tan chho tir leh ta a ni. Tunah hian i khawlai lungah kal phei rawh min ti leh ta a ni. Khawlai lungah ka kal phei leh ta a ni. Ni thum khawlai lungah chuan zan hnih chiah ka riak. A tuk khat November ni khat ni a ni. November ni khat ni a ni ta. E lung e lungdar ah tan rawh min rawn ti ta a ni. Lungdar ah tan rawh min rawn ti kha mak hi ka ti lutuk a. Chutah chuan lungdar pawh ka la hre chuang lo. Min kal tir ta a ni keimah bawk kha min kal min hruai leh ta a ni keimah in. Tumah thian ka nei ngai lo, Lalpan thian a phal lo. Khalai kha lawkin maw, kha mi lo hruaitu che kha mihring nge engtin nge? Aw tikhanin i engin min hruai ni mai, chung lampang engin min hruai, i arsi ni si lo engin min hruai, khami khanin ka kalna tur kha min kawh hmuh zel. A nih chu. Chuan a nih leh tah chuan kal rawh a tih che khan a aw angin a mi lo sawi nge? Aw angin min rawn hrilh a maw, kha bak kha chu I chung lama mi kha ka zui mai. E, i kal tawp a. Ka kal tawp a, tihian ka hawi a, a kal a kalna lama piangah min thlek tir mai. E, a kawihna piangah. Aw, ale. E, chutan chuan sawm 72 December-ah LADC parah ka tang ta a ni. Aw. Pathianin vawiini thleng hian min la hmang ta a ni. E. Zoram hi Lalpan a hmangaih si a. Mi lawma min hmangaih bawk si a, tunah hian eh kan tlu tura hi min tungning leh thin a, Maro chu kha kha kan hrethiam lo. Zoram hi buai tai la khawnge i tlan chhiat ang? Zoram hi engtinge buai ta sela khawnge i tlan chhiat ang tih te ka thinlung a lo kal ta. Tin, Burma mite hi kan hmangaih ngawih ngawih mai ni. Zoram hian kan hmangaih, kan hmangaih ngawih ngawih. Amaherawh chu Zoram, Zoram hi buai ta sela, Zoram an hian Burma hian kan tan chhe thei lo. Han tan chhe dawn mai la an sipai te an hlau vang a, an sipai te vang hian Burma khian kan awm thei lo. Papuia te maw, khawi laiah maw min thuk ru ang a, an sipai te lo kal, an khaw mi leh sa te fiahna ho lo kal chhung chu chaw ei lai pawh ni sela Papuia maw khawiah maw min thuk ru mai ang. Chutiang chu kan nih tlat avangin. A nih chu. Nia, khalai kha sawi tur a tam riau dawnin ka hria a, hei kan inkawm kha a rei lutuk palang tih kha hlauhawm bawk si a. Chuvang chuanin amaherawhchu I kan sawi tak ang khanin i Pathianin ram buai lai che pawn thil mak tak tak pawhin a kai hruai che a, i a ropui ka tia ngaihthlak pawh a nuam a, amaherawh chu vawikhatah chuan kan sawi sek vek sek dawn lo a, a tul tak leh kan la sawi nawn leh tur a ngai ila. Tichuanin i khan hriat duh leh laia chu tun hei kan ramah hei kan awmna lai hi tlemin a vawt deuh a ka hnar te lo pik titih hman deuh der mai a, i Ka sawi duh lai chu hei Pu Chawngkhupa te Pastor Chhawna te pawn kan ram awm dan tur te an lo sawi a ni. Khang kha Lalpan a hmuh tir ve che em tun tur ni tur hi? Aw chu min hmuh tir chhun chu ram buai kha a nia maw? Aw. A ral tawh a. Aw. Chumi hlim en min kha Aw. min hmuh tir kha a ral tawh. A nih chu tuna hei mi tam Pu Chawngkhupa te pawn an lo sawi ta a Pastor Chhawna te pawn i ram kan ram hi a la buai leh dawn thim thuah hnih lo thleng dawn tih ang chi teng te hi. Aw thim thuah hnih thleng tura chu tunah hian a thleng mek. A thlen mek na chhan chu Pathian kan hre lo va, Pathian kan hmu lo va. Mihring mit hmuhin thim lo mahse inkap. Ru buai buai lo mah ila, Pathian kan hriat lohna hi Lalpa hremna kan la tawk dawn a, enge kan tawh dawn tunah hian kut dawh kan ni. Kut kan dawh, kan kut dawhna te tih tih lungawi loh kan hlau va, tunah hian Mizoram a nia hnathawk tur kan awm lo. Kan thalai te hnathawk tur an awm tawh lo. Addict sualna in a khat tawh. Kan thalai ten hlo tho dawn ta sela tunah hian huan ram kan nei an ti. Buh an ching tawh lo. Tunah khuan a nih leh India rama mite khawi khawi ami hian emaw min rawn pe lo ta se Mizoram sorkar hian chuan chaw kan hing mai. Buh leh bal zawnna chang kan hre lo. Tawphnawk mai mai, thlai mai mai hei hian huan huan kan ti. Kan huan neih chhun hian lo kan nei ve thei lo. Tun hma te chuan buh tin khat hmun te pawh hi buh tin buh tin thum te pawh hi mi pakhat in kan tho a nia. Buh tin khat pawh hi tuman an thawk peih tawh lo. Mizoram hian hna kan thawk peih tawh lo. Bakah kan kan thalai te hna thawk tur an awm lo. Ruih theih theih in ruih an an awm tawh a, tin that chhiatna in sum in sum Sum in sum eng emaw hloh hlo mai mai a sum hmuh an tum tawh a ni lo. Hlo mai mai a thil hmuh an tum. Thuak a pawisa hmuh an tum a, pawisa hmuh ringawt mah sela buhfai ei tur kan neih loh chuan engtin nge nakinah chuan kan ra theih lutuk dawn. A nih chu. Ni e, tunah pawh Pathianin kan ram tlukchhiatna hi a hmuh tir che a vei tir che a, Chuan kan zawlnei te thenkhatin lo sawi thim lo thleng tur an sawi te pawh tunah hian nang chuan a intan reng tawh a ni i tihna a nih chu tiraw? Aw intan tawh e. Aw a nih chu. Tichuan a nih leh harhna hi i lehkhabu ah te pawh ka lo hmu a, i harhna hi Zoram hian kan la hmachhawn leh dawn em tih lai te kha i engtin nge i Pathian a hriattir dan che? Harhna hi Lalpa kan hriat a, Lalpa hi maw thinlung teh ti tak zetin a kan au tur a nia, kan au thei tawh lo, kan harh pha pha ka ngim tih kha ka ngaihtuah tawh a ni. Kan harh hlei thei tawh dawn lo a ni, i ti deuh zawk mah a ni maw? Kan harh, aw kan harh thei tawh lo ang a ka ti. A ni, kan. Ka hlau tawh. A nih chu. Kan tluk chhiatna kha a nasa tawh lutuk a. Aw, kan tluk chhiatna a nasa lutuk tawh. Tunah hian Bible ta a ni Thu thu kan se kei chu tih te kan ching ta maw? Kei chuan tih te kan ching a, tin Bible hi Bible thusawi danah chuan Bible hi chhun han pakhat mah boral tawn Bible te kan ti danglam ta a. Bible te hi buhlui angin kan keng tawh lo va, Pathian ina ih a ruat angin kan keng tawh lo. Hla te pawh hi tunah hian hla te hi Pathian ina a hriattir anga hla kan nei hi kan ti danglam zo tawh. Pathian duh loh zawng kan khawih tam loh lutuk tawh. A nih chu. Ni e, hei Pathianin i naupan lai, i nu pum chhunga awm lai atang tawhin Pathian voh bik i lo ni a. Tichuan kan ram tluk chhiatna au turin Pathianin a hriattir che a. I sawi mek bawk a tiraw? Sawi mek em a rawh chu engah man ngai chuang lo. Aw a nih chu chuvang chuan harhna te pawh hi he thim lo thleng tur thlen hma harhna an sawi thin te pawh hi kan harh hman meuh pawh i ring tawh lo. A harh hman meuh pawh ring tawh lo ni lovin i zah tunah hian kan hrilh ang che harh mah ila Za sawm hi kan harh phak ang em? Ka sawi thiam lo chu chu kawm dan. Za sawm hi kan harh phak ang em? Lalpa hmu tur hian. Kan tluk chhiatna nasa tawh hle tihna a nih chu tiraw? Kan thim tawh. Ram thim chu, ram thim an sawi sawi hi ram, kan ram hi a thim tawh. Indona ringawt a ni lo. Inkahna ringawt a ni lo. Ram thim, ram ti thimtu chu nang leh kei kan ni. Tunah hian nang leh kei hi ram ti thimtu kan ni tihna chang kan hre lo. Ram thim ka vei kan ti a, kan tawn lo thil, kan hmuh lo thil kan sawi te hi Pathian duh loh zawng titu kan ni. Chu chuan engvangin kei chu zawl nei ka ni lo. Zawl ka nei ve miah lo a nia. Hreh chung chung hei tunah pawh mi ti a nia, mi dawm ding a nia, a ngaihna a awm lo. I tang thei tawh lo a nia tiraw? Eh, kha min buan bet tlat sia lawm. Rawn in chei rawh in tia, enge tih tur awm a ka tia min rawn Min rawn fiah khaw lo mai mai na. Dik tak chuan kei pawh ka tu ka fate pawhin tha ber ka ti chuang lo. Keimah hi ka tha ber ka ti chuang lo. Marawh chu kan awm dan leh chanchin tha hi inmawi tawh lo. Aw, a nih chu a dik chiah ni e. Engpawh ni se leng sawi takah khan kan titi kha hei sawi tur kha ka pi hi ngah hle mai a, marawh chu vawikhatah chuan kan sawi seng dawn lo va. Pathianin tul a tih leh kan la pawt ding leh turah te pawh ngai ila. Tihianin kan sawi a tlo a tlangkawm nan i duh tawk dawn mai la tiraw? Aw ni e. Aw a tlangkawm nan hei ka pi hi Pathianin i tir a, Pathianin a vei kan ram mi a vei tir em em a, a lehkhabu a siam a, a siam piah lamah paper in a sem a tihian hmun hrang hrangah a kal kual thin a ni a. Chuvang chuan tun hunah hian kan ram tluk chhiatna hi nasa tawh a, Pathian thin hi a rim tawh a, a ur tawh a. Tunah hian ani sawi dan takah te phei chuanin thim hi kan dai lut tawh a ni a ti hial a ni. Chuvang chuanin harh nat pawh hi kan harh hleih theih pawh a ring tawh lo, 100% pawh hi kan harh hman meuh pawh a ring tawh lo tih kha sawi a. Chuvang chuanin a entute khan Pathian lam kan thinlunga tih tak tak a, tih tak zet a Pathian lam kan hawi a hun tak zet zet a ni tih khan tlangkawm mai la tha nge tiraw? Aw. Hun tha min pe alawm thu kan sawi tak meuh meuh a, i kalna zel turah leh Pathianin a damna lo pe che sela, hriselna tha lo pe che sela, Pathian rawngbawlna i kalna zel turah Pathianin malsawm zel che se tih kha duhsakna kan han hlan che a ni aw. Awle. Ka rawh inchibai ve reng reng ang hila aw a lawm awm e. Thlirtu te tikhanin kan channel te min lo thlir sak avangin lawmthu kan hrilh che a, ka pi interview atang khanin hlawkna tam tak inchhar kan ring tak meuh meuh a ni. Inzavai chungah lawmthu kan rawn sawi e.